chibai le vek ule zan in kan thu van tur hi zote chak chhuakin miron thlan sak le a kan lom hle mai tuna ilo ngai thlang Deuteronomy bung somthum pakhat chang riat tin imashwai tu chu lalpa ani anga inhena a omjel anga ati thlon lawang chia kalpo akal san top lawang che hlau su la zam hek su ati a kadam le ang ziak tu Hriatpuia Pachuau chen thumna changa chu ka en renga amit chu a chen ram mai ajil ru ana ti ka che thei lom viau tur ka ni lain ana mel chuan mintina ve tlat kalsan mai tha in ka sia a ma che ka kalna tur ka en lo luata ka tlu thel ta mai thom chhuah chu du lo viau mai la ka thom chu an che chiang to khopang le changa chuan ka tlu tur chu min lo dom wata I tha em ti in min en zung zung bawk sang te po chu an run lang thuaya oi engti jangi a inva indom na sa ve engma thleng lo ni om tak chuan ala ron ti zui sanga chu ka en wata a melan dan in thlak danglam le vek to chu sha thiam har ka tilutok pa ngai takhian ara tur en lo dewani hi alo ti a sang po chu zawak lo hian anui maya sanga chuan enge heta iti engma sha le mulo ang tak chuan sang chu azota he pa umdan hi ka shi thiam lo ka kal ve mai maya hei ramdin hi alo om ve reng boka khatia in thom ri hak kan shat khan kan ron en fia ngala sang hi chuan in thlashung deuh ti sha takhian aron ti a dot a soiti la chu kan sha chiang dun viawin ka ring engma sui che lo chuan sang hi chu akwa kalang le ti le kalpui ro ngal karil ruwa chuan sanga hian adu zo ka ni don hi khatiang engkim mu vek si khan engting nge khatia dam tak anga a thei zok a thla thei lo tu zok ani nge in ka ringa chutiang ani te chuan min lo ngak ro ati ve ti kha rin chi ani don em ni ti chu alo lang zut mai ti ro ikal ve da yang miang nui var hian ram din a chuan lo ti a mel ka ena he pa hi chu ngo vir le pian na zet mai ani a mel po cha le bawk a kor hak a in me zaya ma senga tinge sanga anga mi hip na hi anei ve mi alo ni a mel tha a pian na la sport lampo badminton le basketball ati thei em azia la hi akul ra I bawk chuti chung chuan kan miler sanga a hian soi a hlo chuang mi chi lo karil rupek na lam mi pa chu ni se ve ngoi tur chi ani in ka sha min la en ring awang chuan kan chhorwala kan insan hlei bok nen Korean couple te po kan ang ve ngutin ka ring ka ngai to na mai chu ka duai hian akal thui le chen ke hian bial pa nei hi ka lo chak zek to zo kem mani class kan lu rwalin bela ringala sar fela period ani ani hi chu geography teacher ani class a hian zirla a in motivational speech lam hi awar zok ma min zil lo le min sermon khum nge ka heti chung hian a subject a kan ti changai chuang lo a class hi anwam kan ti vek ti ila ka sui chwa lawang chumo tun chuma lo lut po hetiang hian a soya ka pom zong takani nge khovela hian be se na nei lo te hi mi khongai thlak le mi thi ang mai an ni nung reng chunga thi an ni tuna kan din hmuna wang hian kan hnual tur ani lo tuna in ni in aya poimo jok chu enge in la ni don ti hi ani ti in a soya ka vong rengang ni ke po chung ko har sa taka changin ka lo chor chuak ve lekha po ka zir reng thein ka ring lo school ka chol ani po in engna po thokila tum ka nei chuan be se ka nei ti na ni ang chu ka be se lampan chuan ka kal ze langa be se na chuan nun thlak hlel na min pe bokang ni be se na nei lo te hi alom an nun ninga an nun na hlut zo lo le in ti hlum chen te chu ke chuan be se ne ka du ka thil ti eng po hi ka ngai to uluk hle tur ani kanu le patan in nga na tlak ka ni anga pasal fanaw ka nei ve ani po in antan nu thatak ka ni ang tu laka ma hian ha cholna mu ve lo ma ila tu emo kabula a hadam chuan chumi tan tal chuan ka hlu tur ani tum ne hi be che na nei na na thil changkai berani chalai tam tak in ti hlum te po hian tum mo mal an nei lo wang ani ka ring
chen khat te ero an tum san luata an hlo chama hlo cham ti ila an hlo cham ani ka ti phal lo an la hlo tling lo mai zo ka ni chu wangin hlo tling tur chuan thil hote atanga bul kan chan po hi apoi lawang chapal thar man tur te pheikhok thar man tur te ka intum ve tawng ti in bulchan ta ila chu ka ti hlo tlen chuan be se na bulchan nan chuan a tok viaw ani amber enge ngei tu a ti thoma chuan ka har chuak zuka gp chuan min lo en reng mai o enge nia ka ti le de hu a ni cheng khan ram din ani inkal dun lai ka hmu chewa enge in soi ati chuan kanui var sang sangi ti dan soi lavin thil dang zong chu ka shil ve a ni dai ula ka ti mil tha fe zok ve ni chuan alo ti ve bawk eng ma kan sei ji to lem lo sanga la ka hian ka beidong to mai do nem ni le ni lo ka beidong fo to zoka be se na thar ka nei le chen mai zo ka ni ni eril ru chu a beidong zunga thinlung ero in a be se thlat chen school kan banga in lampanin kan hodar sangsanga tun chum chu ka ngai to na thil mak tak mai alo langa fiam thu dewa mi pa hovin ka ngak hlel nun hlui an ti hi ka ril ru alian tlat ani chu thil omza nei lo ang mai lang hian ngai to na thui tak min nei tira tuna eng ma lung kham nei lawa kan om lai te school kan kala kan hole ni te kan hole lai te hi video in cover chen ani lawang ma se helim ni hi kan langai do na nun hlui tia kan soi hun alo thlen huna chuan shiat na thaza ma te hian mithla angin alo langanga chu nge chu ani ka ngak hlel nun hlui ka ti ve tur chu ka u te fe lo ho chu anin bol sap loma ka uni I ber chu a man mo phal big ni hian ka sha eng a sha chu ni mo ka tiril rumai mai zanjia kan kil lai chuan ka pa bula zan in chu kan chan ten changkang ve lo kang on tia ka chuak lok don ania uni chuan ati a ka pa chu aron hoivuta hetiang thil vel mai mai a hi chuan boy lo la ka du asin pasal sun to ini a I hlim na chu ka du pui che ma se I thil to na wang te hian hoklak takin I lo khu sa ang ti hi ka hlawa zebna ke mo nula satlia phei chuan an la tluk hau lo che a pasal a chia a tha po ila mu ang mi ta na iai omlu tu ka khusak lawa tha ati a uni ero angoi reng thung zanje ena te kan ti fel lain uni chu a in siam sara engma ka en pui lem lo tuk verte chu a hong huawa khwa a vo te lul nen zan in chu enge mu a shat ni ka thlen sil ka rem fel lain a ron chhuaka a fanu chu a pom le wanga thil thui de ungai to me lapu a dan chu ni dang nen in ang lo riau hian ka sha a mak ka ti ang reng khop mai ruma ka luta ka zir lai chu ka bi ngal mol mula homework ka ti zo chuan kan novel chu ka chiara chung moi le sang chuan ani nge ka ngai to mai chu man la hian mangai na hian lo walana tak ti le anin mangai ma theilu tuk chin hi ani a tak takin om lo che hetiang te hian jak om si lawa a thun thu ngor hi chu a tak ni lo ma che hetiang taka anin mangai ma chin te thon thu danga lelfa pa in lelfa nu avarema an mel du zong an ni awang te an mi zia awanga hunrei lo te chunga mangai na apyang hal thei te hi makkati chungmoi la hi ka duai na easy riawa ma sia mangai berani ve miao boxi lem ti riang na ka nei lain ngai nom ka ti ma an ri ru to la ka sha thiam pui mai boxi chungmoi le sang chhuan te chu wana archia changin an eng dun china enge mazan bi ka chuan an indi chen bok ti te chu ka she ve khovela hian pathianin mishing te tan thil tam tak asiama chung athil siam jing ro pui ber chu mangai na hi ani ka ti kamit tuiti ati tla hiala beise na beidon thlak takte in mangai tak te rin om ton zia awang hian kana a shing chan khovela limdun theilo ten pial ral an tiam te hian min tina ani hetiang thil hi chu ka chunga thleng ve mul su se thil dang engma ka mu thei to lo phone po en to lem lovin kamu a ngai to zui tur po ka nga viawani kaladam ve zelani chuan mangai te kala tong ve anga chu ka mi mangai nen chuan enghar sat na nge kan to dunang mangai takin min pal tlang pui don nge min peilo chan tu zo ka chang don ti te ka ngai to a engkim mai hi ngai to tham vek an ni in ka sha thok le khata ka ril ru hi adang lam dora
nulat kong ka zo ve don po ani ma na le eng bo ni se hring nun hlu tak hi nat nan man ka du lawa ka hmangai tak lo chu nei po ka du hek lawang hi ka hring nun dream ve dan chu ani ni e amber zo nun moi chuan a hmangai em ania anun po ahlima har chatna po tok ve bawk ma se a hmangai kyang a umya wangin apal tlang mai thei thin ti hi mi te min hu dan le soi dan ni se ka du kalo mu hil man anyang chu orol vin tak mai hian tun thleng po lo la holo ti thoma wangin ka har zoka kalung aphu ngal dot tot bok ka parol nge ni ti ka sha a hetianga avin hi ka sha ta khat viau bok kanu chu ka mutna lo phein buite uni han khol ve chin te aron ti dam de ya phone chu phorin a number chu ka me chuak ngal a ring mek lai chuan kanu chu ka ena ala ron ho na nge ka ti chuan alo buringot ala theilo ka ti nuwa message ka thona uni ihne na changin ani message ka donga uni ihne na changin ani ka cha ngai to ka ngai lo pasal ka ne ya kanu te khai lo shil mai don ya ti chu makka ti lutuk chu ka tre chuak thata kanu chuan min lo en ngal vat bok ka phone chu ka pe a ani po chu abang bik lo ma chi amit tui alo luang ngai ya kanu chap ka voi khat mu na ana ka vati ngai em ka pa chu lo lu tin thil omja mi ron zota ka lo choi chuan rol chhuah me wina trap ve le ta uvuli le ma man lo langa thil omja ka choi chuan an lom mel bik lo khop mai kan chung ko din mun chul po in ala hun lo sin le a pasal lung an phun na po kumli chau ala ni a ma se hun te hi angak tu tan chuan rei du viau ni ma na le kapa chuan uni ifanu lo har chu apoma acha khum roi mai boite nang la hian eng mai she thiam der si lawati ro ati chuan ke po chu min ti shil haya kapa lo ngai to thui ja te ka she chhuaka ka trap ve ta top mai kan thom chu aring dewani ma na kong khar ki thom lo ri a kapa u chu lo langin thil omjia min ron zota uma ma chuan lo shil zung bok ruma tang chuan kan chhuaka kapa u chuan hetiang thil te chu thil pa ngai ani a lom tur ani jok ngai e pasal a mu hi lom om viau jok ania nakina ma mate pon nu pui a chia than la nei ve anga fa chuam pom eng ma thok theilo ani huna chuan an nu pui te mit ti kham tu mai an lani jok don a sin ti ina soi dapa kanu eroin kan nau te mul chu alai na ta boite hi chu anu in pasal nei ma se kan bula om rengang nukul cheu chung hian ati a tu man an hial lo ke chu kamule maya kanu te ho ero tu ma an muthil ve ka ring lo ka har le chuan kan ina chuan puitling ho an lo om fara uni I pasal chu gpu ani ome anin ngai zon po ka lo shilawa gpu po hian a she kher lawang kan jin lo danin kanin zom khom don chu ania chung khat ni ngai lo te po in nei na mangin chung khata kanin siam thina hei khovel kal phung tur a khwanu don sa chu ani ngai dam dil nam palai an lo kala kanu le pa te po an lungdam kim lo ma se pa ngai takin an lo oma an hon hu chuan in siam zung in cho ka ya ka u te pahni po an fe dona ka pa ero a fe pe me ulo ani ome skula chuan min fiam tu le zo na min zo tu ka tong na sakhopa kan khwa anga chuan jingkara mo ki kan phoi don ti in mo thar anen lui zela an shedar rang thei khop mai school chu kan bang har ka ti khopa gp ila school aron kal box si lo ina khan lo ve mai la chatur ania school bana la chuan ka chanten gp te in lama len ko yan rota ka tan lan amoi ka rin lo awangin ka lo hial thung hun aliama palai te manga in biak rem na nei ani nuwa uni ichu kan in lama anin nei na tur thil vel tuak turin aron omle taria mama te po an lunga dam ta anyang kan nui haule dar to engineer ka va fe ve a lo te chu thlo ve ka tuma thlai ka shat lo awangin uvuli chuan min hau reng maya kaning ta deuh chuan thlama ka chho chana meizuk chol an nei lain uma ma chuan tui pe turin min ron ti a ka pek nuwa vai mim ho chu ka en kwala an sam chu lo tau chuak to hloma moi takani arong la chu in ang lo no ya avarte asente adum te le asen ukte ani deuh ber
ti tur em nei ta lo le thiam ve lem lo ta chuan vaimim sam chu ka va phiar ta vek mai maya ka sha tok le ka phun malmalin ka hlim ve khop mai ovuli chuan mai an si sa miron pe in bailo chuang tur chuan min ti a an thun hna le thlaira thlak turin min ti bok bai chuan chu ka ute ta na ka ti sak thei chhun ani awangin tui tokin bai ka tuma samchok le bokbon ra te berul le borsai be ten en chuan ka bai ta hlo a amin ve le avin chok an fak ta ani umama chuan rin ni hi chuan bai chuang turin ron fe zia la chaang I chuang tui riau baka vaimim sampo phiar turi langa hi nui vur chung hian ati a ka hlim ve veng mai chhun chu an fak zo chuan thlam nam thlaka thlifi mandong heu hewa umama chuan zial zu khulat hlatin ati ti ve bor uni ite in nei hun tur te chu soi hovin an nui le hak china uvulila chuan in chei vaka ngai lo shui duk kaparama kan phiar tiranga in na thokor chunga in oranga atok ti vel mai me soya kan limpui ve em thau an bung le ta diaka ke heroin buar hna le kung te chu la in kalau in khwal lem vel mai thunga tuna ka u te ho na hi na kin loka ka tho ve tur ti shema ila tuna chuan min la ol theya kala in tinau te ve du ani in khwal te lem pa chuan vaimim samte po ka phiar pa zela ka u ten min ron awa hon alo hun der to alo ni fangma te chu umama chuan ka a ho ve tur min pe a chen chu alu le among la in ak ve boka kan kal ho dam mai changte kan thlen chuan mi an lo chol chewa ta chuan nula le tlangwal te chu in nga khomin an horwal dia china alim om ve du phian zel changte mora chuan tlangwal chen khatin fangmalu le mong te chu anin kho thuisiaka monom ti takin nula hawin an lo ena an lompa te khoni a phei chuan an lo phusana sa thei khopa thingtlang nun chu heti te mai hi ani an hlimna po hawiawin langma se ha dam ngoi bi khian ka sia uni le apasal tur po an kal duna midang ho chuan an hnung lama tangin an chhai fiam reng boka kan nui chho tluan zak ati the school cholte po achak om ve rum lom le in kan thlen chuan kanu in ka chawim ti te min lo zor loma ka fang ma hon chu kanawin atui tur alo thlang muk thangda ro tur umama hun sakte chula in alom ve vur khop mai fe ngai lo ti taka ka chaw ve dewun yang thleng po ka sil pe me ulawa uni ichuan silin ke chu kamu mak thung vuin nia kan hun man dan ti ka ngai to akera engma hi angai ang taka kir le tur om si lo ni tin mai hian kan nun chu ngai to chiang lem lovin kan mang liama ma che hlim thla ang mai na ral le thoi china ni nun hi achik pe tu tan chuan alo va hlu te lul em o vuina ka hlimna te hi ni danga ka nei thei to don lawa hlimna chu lo thleng ve le ma che achan ero adang to don ani hei hi ka sia a nimin kha hun lu tak ani a vuin la hi thil thon pek liao lo ni a natuk la chu chuang tuan a thil ro pui tak ang mai hi ani ti hi khovel ma achik pe tu tan thil ro pui ani chi chuan kan pathian hian vanram chu engtiang takin siam no mang mo ti te ka ngai to kai zela la le thumoi chitin reng te chuan ka ril ruwa na ron thokin ka not phorin thu te ka ziaka la ka phua lamoi ka ti ho po ka not chuak thlap zela ke ang hian me chedang hian an ti ve thina ngem le ril ruwa hian a thok tlata lunglen veng na ka nei bok engwanga lunglen nge ka ni ka shelawa ma chi anwam veng bok si lunglen te hi tu emongai wang ani lo chuan alo nuam ani hi thumoi le hlamoi tak te min pe a ka hlimpui le tuipui zong tak te min zia chhuah tira chongka atu hnen ma a kan soingam ngai lo tur thuril te chu no da jakin ka da tha a nakin huna chhiar le turin ni e chu ti huna chuan ka chhiar le anga he thu ka ja la ya ka om dan le ka lung le na te hi ka limpu yang nge ka cha pu yang ka shelo eng po chu ni se ka ngai em do na ni ti ka sha ke hi lungleng mi ta ka ni do na nyang thil hi ka ngai to le vak china nuam ka ti zong ti la hi hetiang mai ani bok si
zinga ka har chuan tu ma an la har ve lova ka in phi fai sok soka cho chum siam ngalin sala tur ka siam zung bok ka thoma ka nu alo har vata iwa thoma ve zana imu ma boka ti na nui var mai engtin ma chang lem lo chuan ka lo nui ve maya uni ipo aron thau har lo pasal nei mei to tur ani a in thlashung ve deuh nge moni thil ti tur te chu min ti pui pa in chome siam dan te min shil zunga engkim mai chu chik taka enin thiam ka tum ve hle bok ei siam lamte ka tui ve viau donin ka sha ke hi ka thil ti apianga ka phur em zela tun lai ka dan hi ka in she thiam bik lo ti tur tru zwal ka zo fel nu chuan phone ka ena ka chan te ho chuan min lo bena samai gp phe chuan ka hua a lo ngai manani ome dam chung rei lo te a huat nei le mel ma nei hi ka thil du lo ber ani a voi khat sia kan piang do na huat le ngei nei hi ka du ngai lo ka boy dan le ka ha zia te chu ka soi ve luama an lo en rang khop mai biak in ko ta in ngak turin kan in ti a phone da in anon thokim to boka kapa chuan hun man ma adu thu soin kan chu khom chap hlom mai kapa chuan hetiang yan bible a chhiar zo a chuan kan u naw ho ta na soya nupui pasal neya inom shan huna po tu na inom angle inin mangai ang hian in mangai reng ula tun ang hian u naw po inom khom reng thei don lo tin kan dam pui reng thei don lo chu ti po thil chiang sa ani a in u naw inin ngai saka inin mangai phut chuan in za em don ani mama po nupui a chia thai la nei dona I farnu te hui khom tu tur ini ti inshallah boya hi chu ala naw panga thil zong a sha thiam vek kher lawang in u naw ho zinga pa din mun ilwa hun ala thleng dona chung kwa le u naw in potlan na chu ikuta ti siang che kan pathian thu po in mangai ton na ngot lo chu tu ma engma ba chu ati kha ti in tuk chuan kan eya kapa chuan uni chu enin kan din mun har sa a palai ho bula po ka soi to thau boka thuam chom ti luam tur kan nei don lawa ingai dan te ani lo via wangem in pa nen te hian in soi dun ve to rengem ati a uni I chuan khalama kha chuan ven thon an ngai vak lo tura ka ngai an din mun le kan din mun hi a in ang tok viawa an mi parwala an ril ru po a chelo viau in nei ni a po zo thuam kha hak mai kan ti thlu a MHEP ta kan ho mai don ani mel ati a kapa chuan kan thei to kan chhuah hi in pom sak mai ila acha mi anga ho cha te ni ila ro pui ta ka in kaltir po acha kom khop mai ati a aril ru ana devin ka sha uni chuan chutilam chu lungkham vak tur om lawanya kapa aro pui ber lai po ani chuang lawa ro pui ta ka loi lu te hi a in nge ber ani chuang lo ke phe chu ka voi ni na tur ani to a tu te po hian min sha thiam viau ka ring ati a an ti chu ke soi ve chi vak po ani in lang lo choi kham chuan eina ka ti fela ala ma tho ti in thleng po ka sil le veka ka in siam don chuan ka chung ti ho chu an in siam zo ti to in chei vak hi ka ti ngai lo wangin ka zo fel thwaya dar po ri der to biak in kot ka thlen chuan ka chan ti ho chuan min lo ngak reng to a engma choi em lovin kanin nuya kan lut ngal gp chuan choma bala anin lama leng turin min sombok in thlak lem lo chuan kan tlang ngala ser bol tur an lo nei le ngal gp chung te la chuan min lo ti thakhopa anuam ka ti ve reng mai uni I pachal tur phei chuan min lo beluama an una wa chuan fel ka ti ber kha ani ve renga ka u pasal ani don le ngal gp pa in an kota le ka pui lian pui mai asa a chuta chuan va thu in ser kan bola mi pachen khat khulai leng ten min ron mo a sir an ei chak wange kan bula an chak wang po ka shelo an ron khom ve lui hlom mai sir chulak belin kan bol lu a chen kanin chhaya nui bok chungin kan thei bol chu kan ei hlom kan khovel jim te a hian mi cheng tlem hle ma ila kan hlima kanin potlang em bok dara ri chuan in khom an rot ve ti thlata kan zu in khom ve le ta chu ania chun chu ei thang kalo ni bok nen rila cham du khop mai kan ban chuan ka thian te po ngai chang lovin ka hotlang nal nala in ka thlen chuan chobel ka hung hal bok ka puar fel rualin nanu ni alo langa voin tlai chu leng veila nui varvar hian ron ti a kanu chu ka va en vat
engma soilem lo ma se uni izok chuan leng ru rong kalo bolange alo ti vara kawa in thlak vele ta bawk GP te in kan han thlen chuan min lo ngak reng to a win tlai chu ka ben thlunge nge to don GP bok chuan lo ti a tu mo lungmwa na mo ka ti chuan alu alo bu sok sok mai he nu hi ama du tu te hi adu lawa du lo tu hi adu thlat zel chuan ya azia hi amak ve ngot mai kan chhuah ka tlang kan thlen chuan leng pu an lo tam ve khopa chen khat chu akop te in an in kwa shanga lungmwa na chu kan zong ngal vat bok sang le lungmwa na in zui chu kan hmu thwaya nanu ni chuan lo ko vatin an lo kal ve mai bok lungmwa na chu GP chuan a kai shanga ke le sang a po chu nanu ni le ve ni chuan min kal san da inia ka wazak mai tak engma soi tur la chu ka she der si lo ani po chuan soi tur a she bik lo aniang hnuai lama bi rona angoi mul mai bianu nei lai ani ti ka she ve kar bok si a nuam lo ka ti khop mai sanga nuam lo ti em ka ti tangota ti la ve ti ngotin min chang nuam lo ti chuan kal dei la ka ti chuan nuam lo ka ti shan lo alo ti le a vuin chu sang e ron leng ve na nge ti in ka zota kala mu mi alo ti ngotin min chang le min be pe vak lo em moni ka ti mai don he pa dan hi inin be vak ngai lo mi ka ti le zela ka zo thui ma angem o ka ti le rau thung in be vak lo ti ngotin min chang le a ka du khop lo chen nge mai mani kha ka ti zwaya soi chi ni in ka shele lo ka ngoi zui mak bok ron hui chhuakin enge mani chu ti in min ron zota ngai le lo mai ti in ka lo nui luya a sha thiam lo mil khop mai sang ile a thian nu an lo langa kabulami chu an ron aw ngal bok sanga chuan a kutalo vaya kan lampanin an ron kal zui ka zak tak ani enge in lo ti a jang khai deuh hian sang hi chuan a ron ti a min thik lo ni in ka sha ka thoi ro aveng hok thung chan tuma ka an zaw lai chuan kan lo ti mai in ron chuak ve cha mi sang a jok chuan ati a sang hi chuan mi ron en zoka chuak ve cha ti in sang a bana chuan a wana adara be ngal nuam po ka ti to lo khonge mo ka thian te ka an kal da ini sang hi chuan dora kal lokang ruati ta khan lo om ru o ambar nang po lo om ro ti in sang a chu akai thawa an kal da ile ngala ka te roi ni mai hiang ka sha be che lo tur top ka be che ti ka sha a enga tinge moni ka lo be se ve em ni kanat na tur mai ani ti ani ka be se ti in ka ngei to a chuti lai chuan ve ni o ka sha a ka hoi chwa chuan na nu ni jok chuan min lo en reng mai engma soi lo chuan ka thau na la an lampan chuan ka kal nal bok nga tinge a khunge changa kha sha thiam lo mel fe hian an lo ti a abial nui na shwai dai ka ti chuan an chek lak mai GP te po chuan varei ve na nu ni chuan ati a ke chu ho mai ka du rum to darkar cham ve zet kan nga nuwa GP te po an ron lang ve hlola an ron inkai ve nge bok lungmwa na hmu lo lama chuan min la ron signal zuk le ngala nuama ti mel bi khop mai kan bul an lo thlen chuan ho ka lo rut ngala GP la chuan ala kham lo mel si ve ni tal chu la om tur chuan ati a ke le na nu ni chu kan ho ta thung karil ruwa thil alo lang chu ta be se to so ti hi ani ni e ka be se to lawanga ka ngak to bok hek lawang mi pakhata wanga kanun kallai a chol reng chu karem ti tur ani lo Monday ni a nidang zong ayin sang-sangi chuan sang po anaya ka hmu lai chuan in ti neitu deuh hian ka sha inga ma ka ngai du to big lo midang la karil rupek chu ka du ani GP le lungmwa na po anin du mel ta heu khopa tuna chuan ke ma ber hi ka ngai tu omin ka sha ni tin maya sang le abial nu om don mu chu shi om ka ti a zebra lavin ka thi ka ni ka be sei to lawang ti chen ma ila ka mut an ti chetlat ka sei chuak lem lawa ka lan chhuah tir hek lo ma che chungri la ero na veng hi a om si eng ka ti big nge hetia ka om le mi hi an ni ve china ngem ni e ke chu ma ni thu du ve de mai hi kanya ka sei chuak ngam ngai lo ero ka nat pui fawa ka du dana thil akal lo hian ka pom thiam ngai lo ma se sei chuak ve ngai lo ta chuan aru kin na ka twar tlok ani si hi
ke chu mi pa ka chung ril mu thiama kalan dan ngot mulawa min kher thiam em tu ang chi hi ka du'a an tui zong le an mut lam ringot soi chen ni lo ka tui zong le ka soi du ang te soi pui thei tur chian ang taka ti pui thei tur ang chi hi ka du in ka sha mi ja hi chu thu shan ni se mela po du zong ka neya kan du ang zong la hi kan nei rem vek kher si lo a ha thlak nge ka ha thlak zok po ka she thiam to lo zana chuan la ni chuan min ron bia a bial pa khan in nei aron soi le ani ome amak ka ti in la no pang si nga ti nge in nei chu aman mo viau le kalau ti vin de ulak laka ani thung chuan an u naw hi an mi parwal ve an farnu nei chun la apa u te in lama dai chia anu hi a halu tu ka ni ome anaw te la nu pui nei tur chuan an la naw si adin mun hi ka she thiam ve reng mai ati soi mai tur po ka she thiam lo engkim mai hi a boy mup ni mai hian ka sha ni boy na te hi a in cham me ka kolkila real room dur tur ka sha chuan ruale thli anai don ti na ani chu tiang deuh chu kan ni en ka sha tuna tak hi chuan eng har sat na in nge min ron deng don ti lo ngai chan reng angaya lo in bua chai dan tur la chu sha thiam a har em mai bok si awa boy thlak mai tak em ti dan tur po ka she big lo I thu ni mai ti in ka chang tangota a thu hak ri chu ka sha ke aya fing le pui ting zok hi chan nei zok che ka du pui rum a har sat na min shila ti vak dan ka she bok si lo thuron fin thak tak emo narna tur thatak soi pui tur sha ka du'a ma se engtin nge ka sha tang ni engma hi ka she thiam lo mishing te hi mani ma sel tak kan ni in ka sha midang boina le har chatna te hi chu kan ngai thaliam maya kan boina chin felna ani phot chuan an boina chu kal chan mai turin kan du'a tu ma indem tur po kan chuang lo kan vai mai hian chu kan ni na ani le lam kong la en kan boina lo chu ngai poimo na chan tur kan nei miaw lova a chin fel dan tur ngai tu a boi chu kan ti tur ve reng ani boka midang chu kan momo chuan som ve mai an ngai loi si shing nun hi zong a har cha ani min ti topic zo nanun ka ti pal eng ma soi tur ka she big lo in thlashung tak chuan ka ti ka she thiam chi alom ti dan hi awang ve emani ati eng ma soi zui po phur to lo a har chana to la ya ke ril runa satlia lo wa shil ve phe chu ka ngam teu lo phone chu da in kanin biak na chu kan ti top ta le khazir chu lang lo hle ma che relu lak pen nan kan mi zo te chu ka chhiar le ta vek mai maya subject dang hi chu ka zir pe vak lo mi zo hi chu kan chong ani ve miawa ka chhiar mai pe thung ka mu chwa ken min ron jem chai ya ka zir lai bu chu da in ka mu ta dai ngai to na po engma lu ma in kamu hilani che kang chu ka har le chuan khwa lo war der to tho chwa kin ka in pi fa ya chachum ka siam lai in kanu aron hara tu kin chu erong bol lo mai ro insuk tur kha tam riawa engine ni khani fe da isya I man to kha su te ati awangin ka in sunga chara chu ei tura min ron ko chuan darya tari der to balbom ni lai chu ka sumana kanaw thom no la tam ber zui tlai lama po suk tural tam khop mai choi kham chuang ke in siam zuya tu kin chu ka bai deu boka thleng po ka nuin lo chil ve mai ang chu school ka thlen chuan an la tam vak lawa ka ma em pon ka sha chi lo makati ang reng class a chuang ka valuta anna ang renga damdo in lam an pan pui nga lan ti ka kal ve lo ka sha chiang lo an ti chu ka sha ka beg da in ka vazot ve wat oi ilo shibik nange tukin khan kan he te motor che swala anna viawani ome engma ka chiang lo dingi chuan lo ti ka in suda ya chu ei lai kha chuan an soi thoi zuka ka lo ngai to lo deu bok nen ka she ve hau lo chu lo ni in hei wangani don hi school ron thleng po an la tlem em ni dar ko ri nu po chuan kan la tlem hle chuki dar po chuan dar vo mai lo dar sombor vela school no pang hau chu kan kim ve chi kanin line ngal bok kan sar chuan thil om jamin shilta ole tu kin khan kan he te nu pa chu champhai lama tangin an gypsy in an ron ho nu patwa khat le driver ne nan ni nge thlang tlak mual an tlan lain lung aron lum thu ta an motor chu kong thlanga a hnol liama naute le anu an thi driver le naute pa le kan he te nu pa po in hliam na tak an twara
zirtir tu te kal kan du ve awangin vuin chu class kan suspend don ani huaw na hun ani lawa in zir lai te zirnan lo mangang chu in bek in la anga in hodonia a thei in kan he te in lam le mithi chung te in lama po chet in tho ve donia ti in a thil soi awang chuan ka hlau thong le vek to kani ngul mai hian ka sia a eng ma ti po ka phur lo thingtlang khwa mai kan ni a hetiang chiat na le mithi ti vel hi kan nei ve zen lo bok nen makti lama le hlo lama hian akal tlatani bek la in kong ka le tuk verte kan kal tha a kan hodar ta sang mai chen khatte chuan kan he te in lama tlang an tum thu an soi sap sapa ke chu tlang du viau mai la mi pui ji khu thut le chiat na vel hi ka zo lo in lama ka tlang photanga kanu ti dan ani mai ti in ka chan te ka shila veni le gp ero he te in lama tlang an tumani ome nanu nen chuan kan ho du na ka ngil duk mai ni hian ka sia karil ruwa ni zan lam kan thil soi te chu alo lang zoka engtin nge ni zang khan in ti ta ka ti in ka zota arui wangania jinga ngai damin rondila ka ti taw der veri ti in anui varvara a omdana wang chuang ka ngai to na manglu tuk po aja ta deu zualo in china ni mo aswal viau mayanga ka ti chuan alo chan le angloya teulo mai amni tha chu zun ina ma sian in na velo ba ka mi ku thlak ching an ni lawa khulai in ti boy chi po an ni chuang lo alo ti ve tlat nui hak hakin ka in suk tur nga thu te ka shila ani pon ti tur alo nga viau aniang zan lama ero khor in lama lan ve atum thu asuya thingtanga chuan ke ni angrwal hi chu nula chhiar kan ni ve to a lan lo hi amoi lo to jok minron som la kan kal ve don nia ti in kan in tha a in ka thlen chuan kanu le thil thleng te chu kanu chuan thil thleng te chu min lo shil ve le nu a ti thei engma ka nei ve chuang lo boka ti in kanu chu akal du chuang kal ve turin ka ti a ka u te ho po an kal ve kani ome ka in thak nuwa ka in sule ngal chara chun thing pui ina ka thu jok ti lo chu ka in sungar ngara ti the tlai lama chuan ruang aron thlen don awangin ka chung te chuan chuak veka ke po ka in su zo to boka rong ka lo bola kan mithinu pasal chu ka khongai khop mai anin nei na la rei si lawa anu pui ba ka afa asun ngal don chu anya hetiang em achha na sa hi chu thleng to lo che ka du zanre ei turin an ron ho sanga naktuk lama vui turani awangin thlaiwar pui an ngai don ani hmel kan he te ero an driver te nen damdo in lama in kolan ni a mithi pasal ero anu pui thla liam adu awangin aron holuya na chok na chang nen vil reng angai thung zanre ei na ka ti fil lai chuan ka chan te an ron lut sap chapa lungwan le gp an ron luta veni le na nu ni chuan ramdin an ron kalpui ve bawk ramdin a ron lang ve hlol chu makati ang reng khopa veni la chuan fiam thu hian ibel pa tur kan ron shwai sak che ati a ramdin ka en chuan azak ve dewin ka sha ka in siam ve sok soka tlaiwar kan peidon lo awangin zantira lan ve tum kan ni hlom ka man chuan kan chuaka veni le na nu ni la chu anin la shanga ke le ramdin chu min kal tlan tir thala nuam lo pokati chuang lo arim la chu atui phiana he pa hi ka star te idon emoni ka tiril ru ve rum kami ching kha hani le sela in jawa in mutui mang cha le vek ule